Best Collection YouTube channel clear to te kumthar sang hi somni chi bai vek ole tunruma chuan misual ten an beya wanga US President Boral ta tele misual te beina atanga thilawa ruanga dam chuak him ta hlau te chanchin kanen hawdon ani Abraham Lincoln United States President lar tak mai US President somparukna Abraham Lincoln kha April ni sompali sang khazariat samruk panga khan Confederate lam on tu le lemchan thiam pakhat John Wilkes Booth chuan Washington DC a Fort Theatre akap lumani kha Booth hi Confederate sipaya a in peve du chi lem lo na a Confederate a in thatu pakhat nen thule hla anin hlan ton thina hei wang hian president omna chin a chui thei pha ani ruam manna Booth chuan a siam ta a President Lincoln chu kidnapa Confederate lamtang tan ina tang ho tlan chhuah nan man aril ruk ta ani April ni som pakhat sang khazariat somruk panga ani a President Lincoln chuan mi hang ten vote an nei ve theina tur aw hla nei in thu a soi meka he thu hi Bhutan a lo hriat chuan President chu kidnap mai lova tha atum ta zawk ani Lincoln chu Fort Theatre en nom enin akal don ti a hreru a chuta nge chuan Booth chuan asapel chu hubbe atum ta ani US Historia an President thana masaber chu arun thleng hnai ta chu ennom chuana Fort Theatre Our American Cousin ti play en tur chuan President chu arun thleng ta a balcony a abi ka siam thutna chuan thu in ennom chhuah chu a thlir ta dawa President hian anupui a hruai mai baka Major Henry Rathbone le anupui hual Clara Harris te chu baka khwal tha pahnih a hruai tel bokani chuta le Booth chuan a hnung lam atangin .44 caliber Derringer pistol chuan President tu khoma tak chuan ron kap ta thuai maya thok le khata Major Rathbone chuan Booth a silai ken chu aron zon ngal vata Booth chuan Major chu alo hliam le a ennom chuan atang chuan a put chuak ta ani Lincoln chuan hliam puya tuara biak theilawin a om ngala kotthler pia Peterson House a lap phei ngal ani President Lincoln hi darkar kwa zet mai koma in a om zui ngala April ni sompali zingdar sari mini somni pahnia chuan a chat thlata ani a thawa zoitel tela hadam takin a thiani anti American history ziak tu lar tak pakhat Lee Davis chuan Lincoln kha hlimhmel pu le lung oi takin muala liama a thi ni zing te chuan Lincoln a hmel chuan muan na thu a soya kumni chunga voi khatna ni mai thei a boral hmel kha muanuamin muan na a keng telani ati hial sal nei du lawa intluk hlana du tu ani mia wani a boral lai vela The New York Times a an zia dan phei chuan a sak mela chuan torna hmel le lungei na zam vele ma reng reng alang lawa an soi thin thi husual reng reng anei hek lo thok nu hnung alak lain har sati tak le hriat nom lo tak eng ma om lawa lungoi hmel takin a thok a top tariai riai ani ti in President Secretary John Hay chuan President Khan khatiang khopanel omle ngeina om hmel a put kha kala hmungai lo soife thiam si lo hian a hmela khan muan na le zalen na om tlatani ati khatia Bhutan President Lincoln aka a atlan chiat nu khan ani som panhina April ni somni paruka chuan Washington chimlam KM za somahla Virginia farm pakhata Union Sipei te chuan Booth chu an nang chingta a in pek do lo wangin Union Sipei ho chuan an kap hlum ta ani Booth thurol pui mi pali te po phiaruk thu boi wanga khailum an ni bokani James A. Garfield United States President somni na chu Washington DC Baltimore and Potomac Railroad Station a sang khazeret somriat pakhat July thla jing lamdar kole achan veya tha ani a thali ore mocho office alalu ani thil thlen dan chu hetiang hi ani US President James A. Garfield chuan kan soitak rail station chu aron thlenga hunrem chang lo mel reng tu Charles J. Guichiu chuan .442 Webley British Bulldog pok rang chuan voihni ngot aron ka pop maya silai mu pakhat chuan President dara aron fuwa silai mudang le chuan
an hnunga aron fu bawk ani tichuan he thil thlen hnu kar sawm pakhat na September ni sawm paruk sangkha zaret somret pahnih zandar sawm le mini som thum panga chuan Garfield chuan a hliama tur talawa a boral ta ani a boral chan hi Charlie Shan a kana awang ani mai baka natna dangin a tlak bawk tel wang ani bawk ani Garfield a kap tu Charles hi man ani thuaya a thu boy chu November ni sawm pali sangkha zaret somret pakhat le January ni somni panga sangkha zaret somret pahnia ngai tua zo ani a thi tura chung thu rel ani ta ani a thu boy chu ngai tua thale turin norma se nol sakani zela Juni somthum sangkha zaret somret pahni chuan District of Columbia President aka champha ni hni a ala thleng lo ti in khailum ani ta ani Charles hi a thu boy an ngai tua lai hian rilrulam chiang lo le a thil ti sualin a vuak le ta wanga rilru chiang ta lo le hrisel lo na hrang hrang nei anga tar lan ani bawk ani William McKinley United States President somni pangana William McKinley tha na hi New York khopuya Buffalo hmuna Temple of Music antia ani September ni som paruk sangkha zakwa pakhat zirtop ni tlailam dar li le minute sari a thleng ani President hi Pan American into khom na atel lai ani a Liwen Cholgas anti chuan hnai set sota .32 caliber pok rang mangin President dul thuara tak voi ni aron kapa asilai hi handkerchief nuaya thukru chungin aron kapa ni silai mu hmasa jok chu President thil or chuan alo dang koya silai mu hun hung jok chuan President pumpui tak a khoi ta ani liampui tuar President chu enkol ngal chu kania ma se November ni som pali jing lamdar ni le minute som pahnia chuan a boral ta ani President ka ani chia hian mipui jing atengin James Benjamin Parker National Guard Signal Corps 4th Brigade ami chu ron zuang chuak ngalin Colgas chu aron bo bet ngalani Colgas hian mipui kut atuana sahle a athu boi ngai tu ma a athi mai hlo thon oma aum hialani September ni somni pali chuan kota achung thu rel ani a Cholgas athu boi pulut tu te hi anin hnu do le ta ka wangin Cholgas chu olsam taka thiam lo chantir ni in thi tura ti ani October ni somni pakwa sangkha zakwa pakhat ani a urban tan ina electric chair a chuan Cholgas chu thuttir ani a electric manga ti hlum ani ta ani Cholgas an President McKinley aka hnu hian US Congress chuan United States President reng Secret Service ten nei chil taka ven chu dan anga nei to turin thutluk na an siam ta ani John F Kennedy US President somthum pangana hei hi chu keini mizo te pon kan hrilar vio mai sangkha zakwa somruk pathum November ni somni pahni zirtop ni chhundar som pahni le achan ve ani a Dallas Texas a Dealey Plaza hmuna chuan President chu kara aron chuangin ama lom tu mi puipo an tam ngiang mai President kianga chuan anu pui te Texas Governor John Connally le anu pui Nelly te an chuang bokani US Marine lo tang hrep to Lee Harvey Oswald chuan President ka tumin Texas a sikul pakhata le khabuda khomna atang chuan alo chang khiau mai ani Partlan savarwal ho hlimle thlamuang taka chirno nawin sero khernena perthlak tuma lo chang reng tu an hrelo ang main President po hian reilo te hnuwa he khowela khol jinna ti top sak tu turin lo chang reng hi a hrabi khau lo ani lo chang reng tu Oswald azon chu President in ron thlenga President loma auri mipui thom riloi loi kara chuan Oswald chuan asilai met puak ta thruai mai ani Oswald asilai mu pakhat chuan President hnung aron denga a hroka aron tlang phaya silai mu pakhat le chuan alua tak aron fu bokani Governor no pui nili po chuan liam pui tur ve bok Governor Connally po chu silai mu kha na fu ve in thi pui tham khop hliam atuara abul chi a thu James Stock po chu a hmaya silai mu chuan a hliam bokani ti chuan President le hliam dang ho chu pul free tlan bo san tum ang hrima chakin Parkland Memorial Hospital a hruai ngal vatan ni a hliam tor hi tu mi hring mai na tor chhuah chi ani lo ani chondar khata chuan na boral ta ani
President kap tu Oswald hi soito angin US Marine Apollo tel ve zak to ania ming thatakin a service a mangtlon le ngal Marine atanga ban nu hian Russia rama kalin Marzist azoma Russian mi Marina chu nupuya anaya US a aron kirpuin Dallas a anin beng belani Oswald hian tun ma in Dallas police pakhat JD tipit chu lo kap hlum to a Dallas police ten lo kwal hrep to in an lo man to nge thu boy an ngei to nuwa chuan mi pahnih tual tha thu boy an ortir ngei don ani sangkha chako samruk pathum November ni somni pali cholni ani a Oswald chu atan na hun city jail atangin county jail a sonani a Dallas police mun pui chhuat zola chuan Dallas night club nei tu Jack Ruby chuan Oswald chu tha tumin run kap ve ta Oswald hian hliam atur viau nge Oswald kap tu Ruby chu thiamlo chanti rani a athu boy ngai tu that le na tur anga mek lain tan ina sangkha zuko samruk pasari khan aboral ta ani sangkha zuko samruk pali September thla ania Warren Commission chuan President thana thu boy mor chu ron bok ta a President Kennedy thattu Oswald chu thiamlo chanti ta ani helo po hi US President te hian tha tuma beina anlo tok nual to bokani chungte chu an clear hole thuak ila pakhatna Andrew Jackson ani hi January ni somthum sangkha zeret somthum panga khan tha tuma bei ani a adam khachuak lo ani pani na Abraham Lincoln hi ka hlumani ma August sangkha zeret somruk pali khan tha tuma bei aloni to bokani pathumna William Howard October ni somperuk sangkha zakwa pakwa khan Mexico a zintromin tha tuma beina alo tok to ani palina Theodore Roosevelt October ni sompali sangkha zakwa sompania .38 caliber silai mangin aoma ka ani a mase akorma ipte a thil a chuan nataka silai muin a khoitur alo timuanga adam khachuak ta hlo ani tha tuma bei ato atanga kumsom thum pakhat nu sangkha zakwa somli pathuma aboral ta chau ani pangana Herbert Hoover November ni sompakwa sangkha zakwa somni pariat ani a President Thanthar Hoover chuan Goodwill tor na in Central le South America afangkwala Chile atanga Andes tlang chu relin anpal tlang meka Argentina lam chuak Severino Di Giovanni chuan President chuan na rel chuan Argentinian Central Phai zola ron thlen vele bom mangalo bei atumani ma se athil ti tum ati puitlin ma in hepa hi manchua ani parukna Franklin D Roosevelt September ni sompanga sangkha zuko somthum pathum ani a Florida a Miami a chuan Giuseppe Zangara chuan President Thanthar Roosevelt lam hoin silai veinga a met puak troya vane thlak takin President hi ka fu ani lawani ma se Chicago Mayor Anton Carmack chu Zangara silai mu chuan anunna alak sak ani bidang panga hliamanom boka he thil thlen hun hi Roosevelt a President Thanthar President atana laklu ani ma ni som pasari ala ti athil thleng ani pasari na Harry S. Truman sangkha zakwa somli pasari kumlai hol ani a zalen na nei mai to tur Israel chuan zalen na nei na tur chu ti khotlai sak ani a Israel mi te zinga thinrim fe an tam hle Zionistan gang te chuan US President le mi poimo hne na thleng tur letter bom thon antum ti thom British Intelligence ten US Secret Service ho an ron rol roka hetiang le khang deuh hi British mi poimo then khat ten an lo don to bok wangin an ral khel tlang hle ani he mel bom hi Zionist kalfir fiak pol te thon chua ani an ring ani White House a le kharon lut reng chu Secret Service ho chuan an lo la sonin an lo enfiat a zel ani he thil thleng hi a hun lai chuan khovel hriat a puan zar ani lawa sangkha zakwa somsari pahni a Truman of Fanu Margaret Truman in apa chanchin aziana atanga hriat chua ani tin Harry S. Truman hi November ni khat sangkha zakwa somnga khan Puerto Rican zalen na sual polami Oscar Gonzalo le Grisel Yoten tha tumin an lo bei to boka White House an chei that me ka wangin Truman ta chung kwa hi Blair House a an chen lai ani a
Torres Sola hian White House Police Officer Leslie Coffell chu a hliama he officer hian Torres Sola hi alua kapletin a kaplum ta ani Colazo po hian police officer a hliam boka vanai thlak takin president hian hliam atuar lo ani Colazo hi damchhung lungin tang turin ti ani a sangkhazuko somsari pakwa khan Jimmy Carter president alo ni hnu khan atan hun chung ati toy sakta ani pariatna John F Kennedy President Kennedy hi Oswalton sangkhazuko somruk pathuma aka hlum ma khan tha tuma baina sangkhazuko somruk December ni som pakhat khan alo tok to bokani pakwana Richard Nixon April ni som pathum sangkhazuko somsari pahni khan Arthur Bremen chuan silai keng chungin President Nixon chu vabai atuma security tenan lo manani sangkhazuko somsari pali February ni somni pahni khan Samuel Beck chuan thlona hmanga White House sutchiata President Nixon athi chil turin rohmanna siama rohmanna siam ti puiting turin chet aron latana police officer pakhat atha hnuwa thlona dinglai chu a haijaka mase he thlona hi ake alawin block awangin a thlo chho pui thei talo ani pilot pahni te chu ka pin pakhat phei chu a kaplum ani Gerald Ford September ninga sangkhazuko somsari panga chuan California State Capitol lini chuan Colt M1911.45 caliber pistol in President Gerald Ford chu ka hlum atuma henu pistol magazine a hian silai mu pali omin silai a khoi zeivak lo nge a man hmoluat wang jok nge a pistol magazine chuan a firing chamber a han hol thlen lo awangin a met pok thei talo ani chutia a silai a ron chelek chhuata ka chuan Secret Service hoten an ron rek ta ani henu hi damchhung lungin tang turati ni ma se August ni sompali sangni le pakwa khan chhuwa zalen ani a tha tum President Gerald Ford sangni paruka athi hnu kumni le thlariat na a chia azalen ani chu President Gerald R Ford chanchin soita ka chuan tuna khovela aircraft carrier lian ber hi President Gerald R Ford ming choya phua ani ti kha ang hretel bokila Jimmy Carter meninga sangkhazuko somsari pakwa khan Jimmy Carter chu mi pakhat Raymond Lee Harvey chuan tha tumin alo bei to boka hotel in chungzo la tangin Jimmy Carter thu soina lam hoin pistol alo met puak chiam to ani Secret Service tenan man ngala tin hengba ka hian Ronald Reagan George H.W. Bush Bill Clinton George W. Bush Barack Obama Donald Trump te poin tha tuma baina anlo tok to bokani ole khatizong kha tu na ta na video kanen ho the te chu anlo ni le ta thlitu zongjong te kumthar sangni somni hi intan kumtha le kummal som tak lo ni mol te se in zawa in mangtha vek ole